Khai tui lian pawh zanah hian a lian nasa thin khawp mai a khua var hianin a lo tla hniam ve leh deuh thin a ah kan pu a kha eng nge maw an tih thin ni eee thlir tu ten ah khawi lai hmun nge tih kha ka lo min hre chiang tu te hnena en tura sawi anga ka inngaih avangin ka lo sawi chiang lem lo va zawhna kha nasa a helai hmun hi Southern Shan kan tia Shan State Myanmar ah a ni Namsang khawpui chhungah a ni tichuan kan in piah lawkah sawn lui te hi a awm thin a chu chu a rawn lian ta vak a thenkhat te sawi dan chuan khitah ahh tui khuah an sah vang a ni an tia tui khuah khan tui khuah a chhiat hlauvin ehh an rawn ti luang chhuak a ni ber ang chu maw chuvanga rawn lian vut vut chu ni e tih te an awm a amaherawh chu chutiang ni se chuanin ahh reh tawh awm tak a nia hei a hnar lamah ruah a tam a niang kan buai rei ta em mai keini pawh khawiah emaw insawn chhuah a ngai a ni. Eee khunu chuanin a ke a ke polythene in polythene a bun a a tih chi viau dawn ni a he lam atang hian ahh a rawn luang chhuak lui atangin a rawn liam hum hum ve a nih hi mawle a buaithlak a ni e. Helam hi ahh kan kawmthlang hi dil pung mai a heng te hi han kam thei sela chu that tehlul nen buaithlak hle mai. Kan pu a sawh eng nge maw kan kawmthlang hemi tui luan thlakna a awm thin a an in chu nia eng nge ina hawn a tul ziah thin ni sawti sawn ahh a hel kual a lui kamah saw lai a tlang thuk lohna. ah a hel thla a. Ka la fuh em aw sawt a saw umm tisawn a inah a haw thla dawn a ni. A rawn tei chhuak ve reng a thir sakawr te nen hian aaa a mak ve khawp mai a lut thla e ekhei hau tak hle mai saw lai thing te saw a tlu nih saw mel e eee hei nizan chu ahh tui a rawn lian nasa leh deuh a kan in pawh hi a chim hei tun hi chu pawn varanda a chim thleng lo deuh hlek a. Amaherawhchu chu nizanah chuanin ah inchhung a chim a saw ah tui he hei kaw zaw par carpet. hnuaiah hian tui an awm a zia lo hle mai kan inchhung te pawh tui a lo thleng ta a ni a ah zia lo tak a ni tihian kan bizu almera kan dah deuh tawp mai a. Hei hi chu a rit deuh nen mi kan thahnem lo nen khan kan han thiar chhuak lo a ni a, a chhe palh ang emaw chu le aw. Umm an la ri hum hum mai ni e. Eee heng tuia cheng thiam te pawh hian tuia awm reng hi chu nuam an lo ti bik lo aniang tihian ah chawlh hahdamna hmun tui awm lohna hmun hi an pan ve tang tang thin a ni tichuan heti hi kan nih takah chuan ahh a hrisel dawn lo tlat mai a chuvangin kan inthiar chhuah zan thum li vel riahna tur kan zawn a ah kan riah chhuah hmun danga kan khawsak deuh lawk a ngai dawn a ni tah hian naupang a ringlo mi fate a naupang mi sawm zet kan enkawl a a chungte nen chuan kan nih avangin ah mi chhungkua va belh bul chu a hau tak dawn a inruak ah luah tur remchang awm sela duhthusam a ni a mahse in luah tak tak ang ni lo. Ah zan thum li vel emaw chauh tur ni bawk si chu ah a buaithlak ve khawp mai engtin nge maw ni dawn ni vawiinah kan ngaihtuah anga Pathianin rem min ruat turah ngai ila he thenawmpa pawh rangva sawn a hnuai lamin. A dawl lo kan ti dawn nge a hneh vak lo a tichuanin tui a lut hum hum mai a in chu ah a let tawp ang tih hlauhin sawti sawn ah a siam ve nih saw. Eee khai hau tak khawp mai. Anni hi inchhawng te chu chhawng chung lamah thawmhnaw an inthiar chho maiin ka an ring deuh va, nizan kha chuan an inchhungah pawh a lut ve deuh ngei ang. Mahse zingkhua a var meuh chuan tihian a tlem chuan lo tla hniam ve leh deuh zawk a ni a, hei a la ri hum hum mai a ni. Hei hi a tla hniam kan tih zawk a ni a ahh buaithlak hle Namsam khawpui chhung hemi ahh sawmi lui kam hnai deuh a awm khu lam thlang lam te chu ah in te pawh pil deuh thaw an ni ve hlawm a. An harsa hle a ni, an tlan chhuak nasa a ni. In eng emaw zat chu ah tlan chhuah a ngai a ni. Umm tihian a ni a thenawmpa in 125 bike ah hetah a dah a. Tah hian zanah chuanin rawn luang lut hum hum mai a, aaa hau tak a ni. Zingkhua var chuan a lo tla hniam ve leh deuh a, zia awm ve leh deuh thin a ni. Khi lam atang khian a lo luang thla kan in a chhak lamah khian kan in kha a nia khi lama lo luang thla kha a nia a turu vet vet khawp mai a tun tak hi chu nizan lam aiin zia awm deuh zawk a chuan hei hi lei a ni a khutah lei thlang lamah a luang thla a eee khai lei thlang lam chu khu thing hnuaiah khuanin a luang darh phei a ah mi in a chim nasa a ni ah turu vet vet khawp mai a amaherawhchu kan zuk la vek seng ta lo a ni. Khung te pawh khu a chim nasa a ni ah mi in ah saw lamah a chim phei a sawtah kalkawng a piah sawn kalkawng chhuk thla a awm a ah chung te pawh chu ah kalkawng pawh tuiin a khat thla hmur mai a ni eee hei ah pui vet vet khawp mai lam video ah khan tui kan dai pawk pawk in ka kal chhuak a damdawi in lamah damlo ka va kan e ka tia tin hetianga tui chim renga awm chu hriselna atan a pawi ang tih ringin in zan thum li vel riah chhuahna tur ka va ngaih ve nge ka tia mahse kan la hlawhchham deuh rih a hei ka lo hawng chu ahh a lo hil deuh huau mai a a lawmawm teh asin aw amaherawhchu kan lawm viau laiin tun hi ruah a rawn tla a eng nge maw kan en zel dawn ni eee ah thenawm te motor dahna pawh saw saw a lo tui a lo kang ta vek mai a an va lawm dawn ve a man hla dawn hle a ni ah eh hei keini ek in te pawh ke an rawn lang ta alawm le eh khai a a va lunglen thlak lam lam zawk ve maw umm ek in te an rawn lang ta det det mai a a lawmawm hle mai tihian ruah hi tla tawh lo sela tin eh helam rawn liam huau huau te pawh an hei an kang fai deuh ruah mai a tlem tlem chu la rawn liam a ruah hi a hnar lamah te sur tawh lo hlauh sela chu tihian rei lovah a kang ve mai tur hi ni a eh khai a va nghahhlelh awm em ve aw. Eng le Pathianin a tha ber turin a mite tan ro a rel zel ang a, keini tan pawh ah ni tha Pathianin min la pe zel ang. Step an lang te hi lunglen thlak alawm le marawh chu hei arva te chuanin tui han dai vel hi an peih vak lo hle a tihian han la khawsa rih chu nih hi maw tual hmawr lam tuiin a chim loh chin hmuh te lawmawm duh hle mai. Eh an va khawngaih thlak awm em umm tikhan duh tawk rih ang aw a naute sawm pakua maw ka tih kha sawm a lo ni zawk a an thi nizan a pui hian a awp tha lova. khaw vawt ahh an thi ta deuh vek mai a pakhat deuh chauh kha em ni nung ta leh thlir tute Lalpan malsawm cheu rawh se Amen.